Rumliana YouTube channel thlirtu te inzavaiin chibai ule. Pathian khawngaihna leh a hmangaihna vang liau liauin kum 2023 January ni khat kan thleng leh ta der mai. Kan chungah hian Pathian hi a tha ni ti rawh un. Pathian hnenah thinlung takin lawmthu sawi nachang i hre fo teng u. Awle tun tum chu thuthar tlem te kan dah ang a. Tichuan, nizan lam kum 2022 leh 2023 kum thar inthlahna Aizawl khawpuia Zofa kan u leh nauten a lawmna ropui taka an hman video cover thenkhat te hi kan thlirin kan chhunzawm dawn nia aw. A bul atangin a tawp thlenga milo thlir sak turin ka sawm che u a ni e. Yma bungraw in a kang. Report in a tarlan danin nizan December kum 2022 leh January kum 2023 lo thleng tur lawmna ropui tak mai neah chuan Vairengte a Branch yma bungraw in chu hal puah leh puak thei thil te nasa taka hal a nih avangin a kang hlauh mai a. Amaherawh chu chhiatna lian tak a thleng lem lo niin khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Chhiatna lian zawk a thlen hmain in kang hi thelh theih a nih thu khawtlang hruaitu Branch hruaitu lam chuan an tarlang a ni. Hetah hian Sirpawlin te thil eng eng emaw te chu a kan hman thu report chuan a tarlang a ni. Nizan lam hian Vairengte ah hian kum hlui leh kum thar lo thleng tur inthlahna hi theihtawp chhuah lawm a ni a. Hetah hian puak thei chi chi hrang hrang te pawh hal nasat a ni ve hle a. Hetah hian vanduai thlak takin Branch yma Vairengte Hall veng yma in hi a kang ta hlauh a ni. Amaherawh chu chhiatna lian chutiangin a thlen loh thu khawtlang hruaitute chuan an tarlang a ni. Manipur Parbung lamah pawh nizan kum hlui leh kum thar inthlahna lawmlai vel bawr khan vanduai thlak takin in a kang hlauh mai a. He inkang lai hi thlir lawk ila a tha awm e. Pu Saingura Sailo kum 56 chu bike accident vangin a boral. Report in a tarlan danin nimin lam khan khawlai lung pawh hian kum hlui leh kum thar inkar atan tiin local tournament Christmas leh kum thar vuak vetah te an buatsaih a. Vanduai thlak tak maiin nimin December ni 31 kum 2022 chawhnu lam dar thum leh thum leh a chanve inkar vel bawr khan Pu Saingura hi khawchhunga car nena an intawk chu inhnuaiah tlan lutin a che sual hlauh mai a. Pu Saingura hi nizan zan dar riat leh a chanve vel bawr khan a hliam tuar chhuak zo ta lovin a boral zui thu kan dawng a ni. Report in a tarlan danin Pu Saingura Sailo hi kum 56 mi a ni a, bike nena a bike nena a tlan chho hi car nena an intawk ta a che sual zui ta mai niin tarlan a ni. Hetia bike a a che sual bawisawm a nih pawh hian Pu Saingura hi a tha viau nia hriat a ni a, a taksa hliam pem hnu hma pawh a awm lem lo. Hetia tanpuitute an lo thlen pawh hian dingin ani pawh hian kawngpui te pawh a chhuak chho ve mai a. Hetih lai hianin a nak chho chu na a tih thu a sawi niin kan thulakna chuan a tarlang a ni. Amaherawh chu amah a hmel lan dan leh a khawsak dan atangin a ziaawm em avangin tanpuitute pawn tih ang tih theih ang ang te an tih zawh hnuin an tinsan ve leh mai niin a lang a. Amaherawh chu a na hi a lo thuk viau a ni ang. Nizan lam dar sarih vel bawr khan Hospital lam panpui a ni a, vanduai thlak takin a boral zui ta a ni. Hemi chungchang hi chu kan post hmasa lamah amah bawisawmtute nen call record in mumal taka kan inbiakna kan dah chhuah tawh avangin kan sawi chip lo tura ngai tai lah a tha awm e. Engpawh ni sela Pu Sainguran a kalsan tak a nupui fanau chhungkhat te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui sela, an rilru natna te chhawk zangkhai mawlh rawh se tiin duhsakna thinlung takin kan hlan a ni e. Awle khati zawng kha tun tum atana thu thar kan dah chhuah theih chu ni ta mai se, chibai inbukna tlem azawng te nei la, tichuan nizan lamah Aizawla Kum hlui leh kum thar kan lawmna kan che tla vel te kan thlir zui dawn nia. Awle, Rumliana YouTube channel thlir thin tu te kan lawm hle mai a, Pathian hnenah kan zavaiin lawmna chang hria a, lawm thusawi a tul hle in kan hria. Kum tir te atangin kum 2022 te Pathian kaihhruaina hnuaiah kan hmang chho nawk nawk a, Buaina te, harsatna tam tak te kan paltlang theuh hlawmin a rinawm a. Kan nun ata theihnghilh vang vang kan duh te, Pathian hmaah ngei pawh puan chhuah kan zah hial khawp eng eng emaw te pawh kan lo dai mai thei a. Chu mai bakah chuan mite tana malsawmna kan nihna te, chhungkaw tana malsawmna kan nihna te pawh chhinchhiah tlak tam tak a awm ang a. Chungte avanga kumhlui chu her liam thei lo sela kan tih vawng vawng te pawh a thleng ngei ang. Chutih laiin kan hmangaih kan nu leh pa, kan u leh nau, kan tu leh fa, kan thian tha tak te nena kan inthenna kum te pawh a lo ni nawk hlawm ang a. Chung hun leh ni te chu tam tak chuan kan hmangaih te kan sunna kum a ni a, ral thei lo sela, liam thei lo sela aw kan ti vawng vawng ang a. Thenkhat te lahin kan mittui tlak kum te a nih avangin kum lo thar thuaiin bul thar than ila tih te pawh kan rilru ah a lang nawk hlawm awm e. Hetih mek lai hian thenkhat tan kan hlawhtlin kum te, ei leh bar zawnna kawngah malsawmna kan dawn kum te pawh lo ni ang a, hri hrai laka kan fihlim hun te pawh lo ni ang. Chutiang zelin chhungkaw bawrhsawm kum te pawh a lo ni nawk in a rinawm a ni. Tichuan kum hlui kan ngaihdan te, liam lo sela kan tih dan te, liam thuai sela kan tih dan te pawh a inang lo vang a, kan rilru put dan a danglam thupin a rinawm. Hetih mek lai hian Pathian zah ngaihna leh a khawngaihna, A mi kaihhruaina avang liau liauin kum 2023 January ni khat kan lo thleng ta der mai hi Pathian hnenah lawmna chang hriat a tul hle mai. Kan hmangaih kal ta kan u leh nau kan nu leh pa thenawm khawveng kan thian kan sun tak te kha an sual vang an that loh bik vang a ni hauh lovang. Vantlang leh khawtlang tan chhungkaw tan ngei pawha mi hlu tak mai te kan mit fukna ber te pawh an ni thup hlawmin a rinawm a. An ni, tun hunah hian kan hre reng bawk a. Chutih rual chuan he hun kan hmuh a kan chang bik hi kan that vang, kan fel vang, an ni aia phu reng kan nih vang a ni hauh lo tih hi kan pawm tlan theuh a rinawm a. Pathian zah ngaihna a khawngaihna kan chan vang mai chauh a ni tih kan pawm tlan a rinawm. Chuvang chuan Pathian hnenah thinlung takin hawh teh u, lawmthu i sawi ang u, kan han ti a. Tichuan kum a lo thar angin rilru lam pawh lo thar sela. Taksa, thlarauah, tisa, lam thilah te, ei leh bar zawnnaah te, chu mai chu ni lovin kan zirna chungchangah te kan hmalakna kawng tinrengah te Pathian atanga chhuak malsawmna thar tam zawk dawng theuh turin Rumliana YouTube channel thlirtute, subscriber te duhsakna kan hlan tak zet zet cheu a. Kumin kum 2023 kan hman chhoh turah hian buaina te, harsatna te, natna te, thihna rapthlak tak tak, thihna nun rawng tak tak te chu in tan tui angin nemin hla takah kan Lalpa Pathianin dah bo sak theuh cheu rawh se tiin duhsakna kan hlan tak meuh meuh cheu a. Tichuan kum 2023 hi midangte tana malsawmna kan nih kum te pawh lo ni se a tha hle maiin kan hria a ni. Thalai te u in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u tiin Pathianin khawvelah hian hlim min phalsak a, kan dam chhung ni te a rei dawn lo vain hlim turin min duh. Mahse, amah tel lova hlimna hi Pathianin a duh a ni lova. hremna a la pe dawn a, ro min rel sak reng dawn tih hi hria in Lalpan hlimna te lawmna te zawn min phalsakna hnuaiah hian Lalpa hre reng chunga hlimna lawmna zawng turin kan infuih thar ve ni sela a tha awm e. Awle, kumin kum 2023 chhung zawngin hun duhawm hun tha chang theuh turin Rumlian YouTube channel chuan duhsakna thuk leh sang ber thinlung takin inzavaiin kan hlan tak zet zet che u a ni e. Kan lawm e.